Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Indo na chu Lalpa, indo na ni a. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nangmah aw hektu tanah chuan hriat tur a la awm ve. I hmel hmu duh tawh tana hmuh tur a in la awm thin hi Lalpa a ropui em. I tawh theih zia te, i khawngaih zia te hi Lalpa ka ti duh. Khawngaih takin Lalpa he zawng khua te hian i tawh theih zia te, i khawngaihna mak tak zia te kan hria. Lalpa in lam let a nangmah lam ka hau sim hmin tla ka rah ka hau chhuak Thlarau thang he ram ding le pa Lalpa in zawng ka tur in min ti hak Amen Hallelujah Hei nu ma te Lalpa duhnak awm tur Ram dang ṭawngṭai tur rawn peng chhuak ni si Lalpa, mihring ngaihtuah chuan an va ei tiin an va suk awm teh na em. Nimahse Lalpa, nangmah lama ṭang lo chu nangmah dotu te an ang, nangmah sin khawmpui lo tu te chuan an ti darh ang tih a i sawi ang kha. Vawiinah hian i rama ṭang tur a rawn inpe Lalpa mi tlawm te te. Nangmah hming mal ka sawm e, ka sawm e, i tuau hun te, i thun tuam i te, hei kan nu te, ma duh i te, Lalpa kan Pathian duh tak, i rinna i te, Amen, ma em i te, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, kan i te, Lalpa kan Pathian, an va hmu teh u em, kan hian an va hmu em, Hallelujah, Amen, Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Harro zo pa te harro tiam lalpa kan pathian o min ti tak tak ane ti hi ro pa ten kan o hallelujah kan sar lalpa nat na ra tha koi pui te Nangin Lalpa harh tura men deuh lai hian kan harh theihna tur hi aw Hallelujah Zopa te min ti harh turin Lalpa kan Pathian harin Zopa te hnenah hian min thu Lalpa i hma kan lo tur hi maw i hriat te chu Lalpa ate dam loin a awm a a traffic tu te hian zan Lalpa, i dam avang lawng chu kan hmuh chen. A buang a buai pek i dam kan awm kha Israel mi chuan chu a si. Kan tana ngei hian a lo ni a, a te i khua atana an lo lawm chu kan hmuh chenin Lalpa i ropui zia hi hria la, kawng dik chu an la sawi hnenah Tin Lalpa kan Pathian kan Pathian Pu Rosanga thiannu chuan kan sarih a awm a, an beidawng hnenah an nih kha. Vawiinah hian i khawngaihna kutah ka rawn kawl tir chen a, Lalpa a nih pawh kha ropui ka la na ta kha cancer kha hman pawh hmang la. Hallelujah Amen ani chu Lalpa hriat kan Oh Hallelujah Amen Hallelujah Nangmah tu zawng ah ka ti an ti. Chuvang chu Lalpa kan Pathian Thlarau Thianghlim Vawiinah hi a thenah Lalpa Zopa Lalpa kan Pathian Masian Lalpa mi Lalpa heng mi te Lalpa van Hian ram chu hetiang ai atan a Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa vawiinah hian he ram i hmangaih em em ta hi tunge maw ka nih a, enge maw ka nih le? Lalpa i bawihte, i chhiahhlawhte, ramtlang aute nasa takin an au a. Chuti chung pawh chuan he ram mipuite emaw ngai lo emaw an zingah zawl nei a awm tih an hre tur a ni ti a i chhiahhlawh hnena i lo sawi ang khan Lalpa kan Pathian he ram he Zoram mipui hnenah hian nangin thu i sawi ngei a ni tih hi a takin Tih lan in lo awm zel rawh se. Vawiinah hian Lalpa i hnenah kan inkawl tir e. He kan program min thliaktu, min ngaithlatu zawng zawng ten malsawmna, taksa leh thlarau damna, rilru lungngai ten damna, thlamuanna an lo chan theih nan khawngaih takin vawiina kan hun hman tur zawng zawng te mal min sawm sak ang che. I kutah kan rawn kawl tir a, Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Vawiinah hian mumang hote leh testimony tawite hmangin Pathian thu tawite sawifiah kan tum dawn a ni. Kan thupui tur chu Kristian hlabu number 343 na Upa Lianmanga hlaphuah Zoram hmangaihtu Lalpa tih chang tawp ber. Tlar chung ber Harh ru Zofate harh ru tih a ni. Harh ru Zofate harh ru tih kha kan thupui tur chu a ni a. Thuma tlemte han neih ka duh chu. Tunah hian kan hriat angin kan ram hi hei inthanpui te kan nei dawn a. He kan inthanpui neih tur hian kan rilru tam zawk hi a luah a. Kan ram pumpui te Mipui suk thlek te han thlir a han ngaihtuah pawhin Pathian thu ai chuan politics buaipuiin mi tam zawk hian hun kan hmang a, Pathian chu helaiah sirah lo awm rih mai rawh tihna thinlung hi kan nei ni hian a hriat a. Chuvang chuan he hun thlarau lama hun thim lai ber hian Lalpa hminga thu sawi hi a tul in ka hria a. Pathian thu kan ngaithla ang a. Isaia bungkhat chang nih atang hian chhiar teh ang. Aw vante u, ngaithla ula, aw leilung bengchhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi e. Fanaute ka chawmin ka ti sei lian a, ka chungah an hel ta si a. Bawngpa in a neitu a hria a, sabengtung pawhin a pu chawpekna a hre bawk a. Israel ho erawh chuan an hre si lo va, ka mite chuan an ngaihtuah lo ve, tiin. Tihian Sangkha zakua 86 khan Lalpa aw thuhriltu hmangin ka hre ve a. Chu Lalpa aw ka hriat dan chu tiang hi niin Zoram hi Tun hma chuan Lusai Hill tih te a lo ni a. District Council hun lai tangin 53 bawr velah Mizoram tih kha a lo ni ta a. Chumi a bul a chu Wales ram atanga Thlarau Thianghlim harhna kan pi leh pu ten mawi ranga harhna an zu chhim a, chumi an lo haw lam inah Aizawl Chaltlanga Bethel hmunah harhna ngei a chu Mizoramah ngei chuan a lo thleng ta a. Chumi Thlarau Thianghlima harhna atang chuan chanchin tha 1994 bawr vela kan dawn tawh a kha. Harhna ngei chuan a rawn baptist ta a. Tawng Duhlian tawng tuna Mizo tawng kan tih ang hi ram pumah khan a rawn lar chho ta a. Thlarau Thianghlim zarah chuan kan ram chu hming thar Mizoram tih kha a lo chhuak ta a ni. Tichuan Mizoram hi Thlarau Thianghlim hrin, Mizo tih hi Thlarau Thianghlim hrin a lo ni a, kan hming min phuahtu, min dintu, Min zawng chhuaktu, min thlang chhuaktu chu Thlarau Thianghlim kha a lo ni a. Amaherawh chu hun a lo kal zel a, malsawmna tam tak tisa leh thlarauah kan dawng a, kan chan laiin sualna nasa taka tihpuna awmin kan ram chu Uirena ram, hurna ram, eirukna ram tih kha kan dinhmun leh kan nihna miten min hmuh a, min chhiar dan, min hriat dan kha a lo ni. Chutah chuan kan ram siam tha tung ding leh tur hian min dintu, min hringtu bawk lo chu Tu party mal emaw, tu sorkar chakna emaw, NGO emaw, kohhran pawl emaw hian a siam tha thei lo a ni. Thlarau Thianghlim min hringtu, min dintu bawk chuan kan ram min hringa min din ang hian a tluk chhiatna ta, a natna ta tidam tur leh tawng ding tur pawhin amah bawk chu kan ramina a mamawh ber chu a ni tih hi Lalpa aw ka hriat dan chu a ni. Chutah chuan Thlarau Thianghlim a harhna lo thleng tur chuan a man pek a ngai a ni. A man atan chuan eng nge ni? Wales ramah harhna a lo thlen lai khan Evan Robert-a te ho te, John Wesley te ho te chuan kum a kum 13 tal tap mai mawngvawm ba ang maiin a man an pe a, nasa takin an tawngtai a. Mahni eizawnna ngaihtuah tawh lovin, chhungkua ngaihtuah tawh lovin an nun an hlana an pe a, tichuan Pathian in an ram tana an duh bera chu harhna chu a pe a. Harhna chu a han thleng tak tak a, Wales ramah chuan tan in a awm lo an ti. Misual tang thei khawpa thil tisual duh pakhat mah an awm tawh lo. Chu nge chu kan ram pawh hian a mamawh ber chu a ni dawn lawm ni tih kha ka rilruah hian a awm a. A man atan chuan martar a ngai si a, harhna thleng tur chuan martar a ngai si a tih hi. A nih leh Lalpa, kan ram tan chuan ka martar mai ange tiin Pathian hnenah 90, 1900, 86 kum tawp lamah khan Pathian hnenah ka inhlana martar turin amaherawh chu Isaka aiah Beram Lalpa in a pe ang khan ka taksa chu vawiinah hian Zoramah au theiin a la awm a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Lalpa hnena ka inpekna chu he Zoram tana martar tura inhlanna kha a ni mai a. Mahse vawiinah hian Lalpa in Ka hminga tuisik no khat semtu pawhin a lawmman a chan tawp lovang a ti ang khan he khawvela kan chan hi a let tam tak te hi min pek belh chhah zingah khan a lo tel leh thin a. Tihian nupui fanau te nen chhungkaw nghet tak Lalpa in Ramlai liah hian ramlai tuiah ngei min lo din ta a, chu ramlai liah ramlai tui tang ngei chuan he hun hmawr tak maiah hian Lalpa in he Zoram tan vawiin atang hian min lo au chhuah tir tan leh ta ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Lalpa Thlarau Thianghlim chu ka chungah lo thlengin, Aw Zoram, harh rawh! Buangpa in a neitu a hria a, Sabengtung pawhin a pu chawpekna thleng a hria a, Israel hote erawh chuan min hre si lo. Ka mite chuan an ngaihtuah lo ve tih ang khan, Aw Zoram harh rawh ti finriat ralṭen mi ngote tirin ka Thlarau Thianghlim chuan pumkhat Mizoin ka siam che a, ka chungah in hel ta si. Hmangaihtu rilru a na asin. Aw Zoram harh rawh. En teh le, ka hrin loh Zion fa lo te, a awmzia kan hria em? Ka hrin loh Zion fa lo te, Lalpa in a zawn chhuah pawh ni lo, Lalpa hmingpu pawh ni ve lo, Mizoram ah hian engzah nge awm ta? Tlangval Frederick-a chuan a thusawina ah chuan, Zanah chuan Mizoram hi vai ram a lo ni a tih kha kan hria em? Zan lamah chuan an chhuak sup sup tawh mai a ni. Chu mai chu a la tawk dawn lo. Tun atanga kum tam lo te ah hian maw unaute aw he Zoram Zoram kan tih ngei mai hi vawiinah hian nang leh kei hian Lalpa lam kan hawi a kan sim lo a nih chuan maw kan hlauh ber enge ni chim ral ti rawh a takin a thleng ngei ngei dawn a vote hmu tam ber hi vai kan tih ang kha an ni tawh dawn a. Vawiinah pawh hian Lalpa lam ngaihtuah lo a, mahni lalna tur leh mahni hamthatna tur ringawt ngaihtuah tawh teh u. Lalpa thu hi lo hre rawh u. Sim rawh u, sim rawh u. Johana uar takin a au va, Engvang maw? A hnungah lo kal tur a lo kal tep a ni tih a hria. Vawiinah hian unaute u! Engvangin nge sim rawh u tih a ngaih tak? Lal Isua a lo kal tep tawh a ni tih hi. Chuvang chuan vawiinah hian mit zawng zawngin an hmuh a, leitin reng an inpuanna turin Lal Isua hi a lo hnai tawh a ni. Thlarau Thianghlim tihharhna hi kan van mamawh tak em? Mi thenkhat chuan a kan harh zing lutuk a ni, thawh mai hian i kan hma bak ni. Aw Zoram harh rawh tih te hi Lalpa aw a niin ka ring lo an ti. A nihna chin te pawh a lo awm mai thei a. Amaherawh chu aw Zion harh rawh, harh la, harh la. Aw Jerusalem khawpui thianghlim, i silfen mawi tak te kha inbel rawh, tho la thu rawh a ti ang khan Lalpa aw chuan harh turin Zofate min au a ni tih hi i hai lo teh ang u. Pakhatna chuan ti hian ti teh ang, I harh tho tho dawn tih hi. Engvang maw? Mathaia bung 25 kan chhiar chuan nula thianghlim mo hmuak tura chhuak te kha an vaiin an lo muhil a, zanlaiah chuan au thawm a lo awm a. Tho ro le mo neitu a lo thleng dawn ta tih khan an vai in an harh a ni a ti. Chutiang ang chuan zavai harh hun hi a thleng dawn. Chumi thlen hun chu tu mah in kan hre lo. Lal Isua sawi dan chuan fapa pawhin a hre lo, vana van tirhkoh pawhin a tih ang kha tumahin kan hre lo. Chumi huna harh chuan a tlai thei dawn tiraw? Tihian sawi leh tai la, a pahnihnaah chuan tun hi harh hun chu ni e. Mumang ka nei a. Ho em em a ni. Ka mumangah chuan lui kam ko sang leng kir ang lui lui kam kham ko kham karah ka lo kal a, ka kal tlawk tlawk a. Puk pakhatah hian ka lut a, kal leh zelna tur pawh a awm tawh chuang lo va, a khirh em mai, ka harh teh mai ang ka ti a, ka harh ta a ni. A awmzia kan hria em? Vawiinah hian maw Lal Isua zui duh te, ei bar zawnna kal duh te, dam chhung ni chhiar duh te kan ni a, kan chhiar mek a, kan zui mek a, kan kal mek. Mahse, ngun taka ngaihtuah chuan Lalpa rawngbawl dan pawh thiam chuang lo, engtia awm tur nge tih pawh hre chuang lo, Tu party nge ka zui dawn tih pawh hre chuang lo, a tha pawh hre tak tak lo, kal ngaihna pawh hre chuang lo, a tha lo pawh thlir thiam tak tak si lo nun hi kan ram zianin a lang. A chhan chu maw Lalpa in a ti, Bible ah chuti chuan chuti chuan a ti tiin mi tam takin an au va. Chumi te chu an sorkar dawn, chumi chu hriak a thih, chumi chu an chak ngei ngei dawn. Pathian thu behchhan vekin an au va, mi tam tak mipui ten kal ngaihna kan hre tawh lo nih hi tiraw. I harh mai ang u. Lalpa lam i hawi mai ang aw. Engvangin maw kan harh ang? Eng atan nge kan harh ang? Pathian duhzawng ti turin vanah i duhzawng an tih angin lei chunga min ti rawh se ti ang khan vanah Pathian duhzawng an tih angin lei chunga mite hian ti turin Lal Isuan in tawngtai dawn nia a ti kha. Vawiinah hian sakhaw rawng kan bawl e kan ti a, kan inhmang a, Program kan tih hlawhtling chuan hlawhtling lutuk Pathian rawngbâwl em em a inngaiin kan awm a. Bible-a in inthawhna zozai te hi ka tan nin awm a tih ang khan Hawmpui urhsun te pawh Pathian tana rimchhia lek Israel fate hun lai khan a ni ang hian vawiina kan ram dinhmun hi thlarau mitin han thlir ve mah teh u. Harh chuang si lova taksa che ve reng kan ni. Mumang angin kan khawsa nih hi tiraw. Mumang ang mai hian a dik leh dik lo pawh kan thlir tak tak tawh lo. Kan duh ang angin kan ti a, chang leh Pathian rawng ka bawl e kan ti a, chutih lai chuan Pathian duh loh zawng te kan taksa ngei hian a ti leh thin a. Pathian thu kan sawi leh lamah mi kan rel leh a, kan sawi chhe leh a. Chuti reng reng chuan chumi na entira chu kan harh lo, harh kan mamawh tih hi a ni. Chuvang chuan vawiinah hian i harh ngei ngei dawn a, nakinah mi zawng zawng harh huna harh ai chuan tunah ngei hian harh turin Lalpa in nang leh kei hi min ti. Vawikhat chu Sangkha zakua 89 vel khan inthlan tun ang vel hian inthlan dawn boruak kha ni a, Zoro an ti a, Pu Chawngkhupa hoin e a lam muala an lam mup mup mai, Khawzawl ṭan Aizawl thleng kawng an zawh a, hmeichhe rawn chhi an ti a. E. Pu Chungkhupa pawhin kan sorkar a sorkar ngei ngei dawn e a ti e te khan tia. Pi Ruati chuan chutiang khatiang an tia tep awm hun lai kha a ni a. Chawte lai chuan ka khua si vut vut mai a. Tihian damdawi kan ei a na chhawhna ka ei pawhin awmzia nei lo. Khawsik damdawi ka ei pawhin awmzia nei lo. A tawpah chuan ka rilruah Bible-a i damna kha zawng ta che tih hi a lo lang a. E ka hria lawm, Isai bung 53ah a awm alawm ka ti a, ka en a, ka chhiar a. Ani, anni chuan kan natna te a phur a, Kan natna a phur a ni. Kan lungaihna pawh a phur a tih kha amah an vuakna vual a tih dam ka nih thu kha Bible ngei khan min lo ziah sak tawh a nih chu damdawi ka ei tawh lovang ka ti a. Chumi zan ngei chuan ka khawsik chu a reh ta nghal a. Mahse khawsik zo hlim hlawt si kha muala au a ngai ta a. He Zofate aw, chutiang khatiang in ti maw? Chumi chu chutiang khatiang in ti maw? Lalpa chuan heti hian a ti a nih hi, Sim rawh u a ti a ni, Lalpa chuan Zofate hi sim rawh u min ti a ni tih kha. Au a ngai ta a ni. Tichuan, tunah pawh hian Lalpa'n a ti tih hi a tam em em a, inang lo theuh thin bawk si a. Mipui tan hian a buaithlak hle a ni. Bible behchhanin kan ti theuh bawk si a. A eng chu a eng ber chu nge ni ta ang tih hi kal ngaihna kan hre tawh lo ni ber hian a lang a. Mahni rin dan danin mahni tha tih ang angin kan ti a. Mahni rin danin rawng kan bawl a, mahni rin danin ke kan pen chu a ni ber. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim ina nang leh keia min phawt a hi enge ni? Tunlaia hla lar em em naupang pawhin a an sak mak ka ti em em. Thinlung khawih deuh mai awm a, Ka pa khuma tih khan, ka pa khuma tih hla ah khan engtin nge a thununah te khan a rawn sawi kha. Chung khua nu nen a leng dunin tu dang kan ngai lo tih lai te kha ka rilru hi a hneh a ni. Mi ka bungruk chang riatah chuan Pathian in mihring hnena thil phut chu thuhnuai rawh taka Pathian nena len dun a nih thu kha min hrilh a ni. Pathian nena leng dun turin harh rawh. Pathian duhzawng ti turin harh rawh. He khawvelah hian eng chen nge hun i neih i hre lo. Bible-ah chuan a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thi tho leh tan chuan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thih aina thih ni a ti. Vawiinah hian a nung a nungte chu mahni tan a nung tawh lo va, An thi ai thi tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ti ang khan, Vawiinah hian tu tan nge i nun le? Tu tan nge ka lo nun le? Lalpa tan ka nung lo a nih chuan maw? Setana tan ka lo nung reng a lo ni. Chuvan kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni, Paula chuan a ti a. Vawiinah hian maw? I thi tho tho dawn, ka thi tho tho dawn. Lalpa tana i nung lo a nih chuan Lalpa tan i thi thei lovang. Ti rawh, a chiang ti rawh. Lalpa tana nung lo na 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 Lalpa tan engtin nge an thih thei ang? Chuvan Lalpa tana i nung lo nih chuan Setana tana i nung a, Setana tan chatuan hrem hmunah chuan i awm kumkhua tawh dawn tih Zofa nang leh kei hi Lalpan min hriat tir a ni. Chutiang ang kan nih lohna tur chuan vawiinah hian Lalpa in nung tura, harh tura min duh lai hian Lalpa I tan ka nung tawh ang. Ka nun chuan Lalpa i tan ka nung ang. Ka thih pawhin nangmah tan ka thi ang e tiin Lalpa tanah i inhlan thar theuh ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Lalpa vawiinah hian I thu famkim lo tak mai kan hnenah min puan sak vang hian lawmthu kan hrilh a che. I thu ngaithla te hian ngaithla liam satliah lova kan nunah nge Lalpa min duhna anga nangmah ngeina lenpui tura min duhna hi aw titu kan lo nih ve theihna turin i thu Famkim lo taka tih ri ka awm te kha mal min sawm sak ang che. Vawiina kan hun zawng zawng hi kutah kan kawl tir che a, nangin mi mal tin te hnenah hian Thlarau malsawmna hlu tak mai chu a tharin rawn thlen ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Ka dam lai hi a tlak. Thlak hma zawng in ka tan chhuma zing thin. Nakinah chu ram ka thlen ve hun chuan ka ngai lo khawp vel hi. Lawmin nakinah kan inkhawm a, van a ngil var rual zawng zawng te nen. Lungngaihna ram a rumna zawng hi kan Lalpa hmaah lawmna hla tu. Tin chu ram khawpui lam chu pan zel.